Ole J.Lalrosanga Bung riat na kakana hi aladam thei lo lutuka sam khop mai ti wal chuanin kan chiar chun zamang kan chiar vek tong na dekha de vevel anh thon thu mai kan chiara yes phụ chiang lo mo kan chiarang dekha de vevel ole khozol kon sat chu an tranta me pui lam tu man phur to an khat vek to a zai tur ta chu kau chuakin sang le na thing an puang chia chu thoma thadu do le mai mase fans tam takin mi pakhat ron chu hun an langak host point chu chu shia in mi pui te du ron chu a kau chuak le ta chulai thom chu a thatak zet sang le zai sat tarin an ha chu an feel le vong vong to a midang tang po an ban zai zai la kau lo pakhat an la nei tlat tu dang ni lawin J.Lalrosanga ani a kau chuak chi chu mi pui an phu suwa wa a hla sak tur le mi puin an thlan tur chu kan riat vek kha ti chuan ro pui takin a che chun zom le ta ani chu concert bo ro po chu kham lo takin a zo ve le ta khozol mi pui ten he na chuan a ron kal le ni chuan ran ngau zong tura a kal to tur thu chu soin an au dur dur mai mi pui hian an la lom tak zetani tin sang lian ane na anin kop ngat phai hi chu an muning lawa an en ning thailo ani ber mai an fans te ve hi super trio hun laya Joseph ale sai lawa omdun mu nom ti em mase a sang ve a anom chuan a thazok ni tirtung ve ang tho kha ania mase hetiang bo ro khian thil thazok a chu a ve thin fo reng ani fans te a in elna nung tak aom chung chuan an pani bo ro khi a re mai hau lawang aizo lam chu an pan le ta a re sa chu a chau dewa wang chuan motora chuan amu hi le mai to a sang lian a po an pani chuan in heng rialin an mu hi la hetia in ngenga in ngei taka an mut thluk bor lai hian an ma ni du tu ta chu an lo in hial ve rap boka hun her ve le bekin ma feli chu buai le to hle a mai chia ania chung kolama a buai bok nen so sanga an som ve renga are sanena in biak na hun po an nei tam lo tial chu ti rual chuan a thin lunga riak reng soi chu om lo chu soi chu a cha ka eng ti kai mo chuan are saril ru sheve tur shim point ka du thu hi kala soi chuak veang ma se a za thak don ani ti in a ngai tuwa chu tiang ang tho ngai tu na chu are sa chuan anei ve bok uma feli ti in ka kau renga chu ti lai kara ka du ni ti ka shil thut chuan min ngei emo min kom to lo de emo ta se ka ta na shom don lutuk ma se eng ti kai mo chuan kala shilang ti in rilru asiama alukhum parle ale dar jacket ta chu a han ena han pa viau maila mai chia kan du tak te bula hi chuan alo pa tak thailo ni hi ti in a phun sapa ador khon thar tur lampanga na thok te chu a en pui ve zuaya tlailama program anei le dona wangin dora po chuan a umrei man don lawa
man rua an mamu ang chu acha khom zel boka tuidam kong sira lume na dor te ve tak apan tu po har sa ve te khang ho ame saklaya aman ruate angai tu chuan hetiang ang hun alo thleng ve tamai hi makatia alom tak zetani ma fili chu ina omin alo zaira trata chonthulama interview anai dona wangin chongmalam chu a om ha dam ve loka langai thain amuzal mai maya RS message chu dongin dor honnia local ngei tura asom nani ma fili chuan hetiang lo deu ai official in somna kadu ati khera RS chuan daka karon thon tir donia nula senior ho hi chu in khirtlat ati deu kher ma fili chuan izakem nangain kanau pang to o ti in anui le sen sei chuak lo ve ma se an pania anin bia ki chuan an hlima nuam an ti hi a hriat thin ani phot o ti ma satun om ma chu rei takanin bia anin ngaya anin thalhel tonani anom dun hian an hlim thin hle bok aresa midang nena anin ngai zon phal lo tu tam tak point ma felin en chuan ka thik lo ti an om nuk mai midanga chuan buaya ngai lo ani ber to a du pui tu thanem takan nei ve ma se buaina om ta chu an ma ni pani zok hi ni bultan an tum lo ve lai hi a buai thak lai chu ni an pani in kara in du ton na om hi eng tik ni ai mo chuan mangai na ala chang mial mai thei ma se chu an pani kota ain ngat thung si ni liam ve hret zelin RS point program ne wala nai renga hliminen po anin be ve reng to bok hlimmi chuan engtinge imanang tina zota RS chuan hei mani to ka boilu to ka program kanai renga nei lo karala kan dor tur boi puin kaum le dei zelsi hun thola lo emang ati chuan hlimmi chuan ni e hei keipo ka boi chotan khop mai business lam chu ri sa sang sia taima ka ngai ba ka film khorangai nia mi pui hi an thik thu chesi nang phai chu imwal phau ma don te nia lume sual pal ro rowa indora an me sual chuan RS dor lume an thiam lo ti in midang aina sign and sell don chu nia larna hian a thalam le a chelam akeng ve a lar ve lo maila kan ral khat thlir atang hian kan hre thiam ve nia ti in a fui ve siama RS chuan ani ngot mai iril ruang vek hi pulhom se chu boina om lo ni mai tur ti in fiam thu ti tak deu chuan a han tia thil dang soile thutin e mani khan thil mak deu kan tong sin nimin khan moi aron lenga khazan kanin khazan khan misual ti mayang pakhatin min lo zui renga kanin ko pal laite khang laite kha lo la veka FB vela min lo post mol pho man tre pani hlim chuan ti chuan engtin nge moi chuan ati wata o puak thei telal nu silai lem pek mang khan avo zam thei sham ka nek shrep te kha chu tia ka oi lo lutuk mana po min ti buaya pakhatan nek lo ve hlawa ama zo ka hlau thong le nia tin anui var hlim chu ain thiam lo hle a avan zia lo e moi chu avan fel ve ati ngal RS chuan nia min ron uma mu khan angai thaloin aron zui ve watani ome atong lai chu hlim chuan lo pot chatin film khoringai na sasia kalozar boy ve sek chea in mu po chu in mu lo mayang ati chuan RS chuan min zarem ni min ti boy lo moi phai chuan kabial nui ni ring tlata ina lua nakina kan wala tlo ve donia bungruwa te pon indan ve kadu ati ngal bora hlim chuan chu moi chuan min mu mi ati ngal wat email chu mulawe ma se inung lama huwa ebial nu ala tingar ngar ti in achang le hlim chuan ni tak se ati zoi sapa RS chuan engtin moi ti ati ngal wat hlim chuan engma ti in achang ngal wat angai to na lo sei chuak le pekani RS chuan hei bungruwa ron thlenga kan boi le ngal lok ti in phone chu da andu thok taria kumte atharta ka chuan mi pui nol pui pi sakai ve kher lo po mani boi in an boi le tran to a mani se mola an tuan le tran to Mizoram chuan program zaina turang chi aum lo chho tu don ti la luka ziak luka thil chiang ani chu tiang ani chung chuan RS a hater so chuan lo lar tir to lo an tum che na ni e
hun han kal ze langa an borin an bo huk reng to lo mai thei a chan chu hun pui olen hun zawa miram angin enge moso zantin huai hotani ve lem lo tin chu tiang turin kan rama sumlu ta tam lo bok nen chu tiang huna chuan la thar nei na hunte aron her chuak anga music video lama ala lar to kani ti aron lantir le mai donani ni ni chung leka million views nei thei kha ani miawa a fans te hi an la thato kani chu rs point ain nga na nia ngai tu tur anga in a boy ni leng zan khuwa hi ni maya a kha tokin thu soi na tur zai na tur te chu ala nei ve reng thawa an dor la an la pe fel chia silo likhat chu an dor vel khoya alo boy lai chuan ma fel chu dora chuan aron lut lola an dor vel chu an han en kwala rs chu puitling ati ziate a hril siama rs chuan mi har diamin soi kha kalom lo te nia tin lo fiam ma fel chu nui arin o an ron soi thut sia karil ruwa mi har takini thubak ron lang hek lo ati chuan rs chu lo nuin o ka chiat lo thu te ti pa chuan amit ko san zewa fu chiang lo mo tin a ve nui zui ma fel chuan no har chiang lo mo tin a kaplet an dor viwa chuan omdunin anin fiam dun le bor towa anin kom mek lai chuan rs chuan phone call dongin hlimhin hena tangin ani rs chuan phone chu chang wata hlimhi chuan hei ka thian nu hian charity vela khanin poisa tho ve duwa engtin ngen pe ka hre duwa kalo ngei vendonia katia kadin hriati phai chu ka hril du lawa ati chuan rs chuan awati lomom ve group a oma chu mi link chu kalo thunang che ta chuan an soi ho thina whatsapp a hian karon thon don chenia anin biak lai chuan ma fel chuan rs chu alo en uluk hle a hlimhi chu a motor chuang a chau lai berpoa rem lawa a reply ram khani ti sia a hriat lo karin a thian lunga thik na lian takalo oma ain thunun man lo trep ne nge phone a man zo chuan hlimhi ti phone call le message sa hi chuan ilim ver thina ni noimi lo chuan ati deuh khera rs chuan oi lo tun lo hi kanin biak i hre toy moni le ati chuan hrelutuk motor chunga tang point rem lawa i reply tok kha tuidama la fence an nga thup lai chakhan i lo biak le su kha tunge ni i bial nu ve deuh roem ni atia rs chuan ni ta se i thi ka ngem ati zeu ma fel chuan thik lo lutuk i fence ten an thik zokang phim khurang che te in nui lui deuh sak chuan azila rs chuan ka bial nu ni lo ka thian nu thar ka fence zinga mi ni kha charity chungchanga min lo bia ni kha lo thik wat zel su tin anui sen ma phone chu reve ngalin mi pa o nia lauta da kher o aninom ka soi pe zong ni lo ka ti kha hei rs dor tura ko ma karon kalani mai ti in aron chan ma chuan lauta da chu ati top ngal mi pa ron be tu chuan engi thil soyom zia hei m6 lama khan nangma hi interview ar turin lo som che kan tuma ati chuan ma fel chunuin rs chu va enze rs chuan an soi hriat tum chuan a benga lo chi uluk le a benga lo do ha a thik mel hle nge ma fel chuan a thi kani ti hrethiamin anui se ya o karon pe chiang le don chenia bai pho cho kalo kal ngal tin phone chu da rs chuan tunge alo ti wat ma fel chuan nang chau hi lak bi khleinem kakalange ben ngak tin a fiam zui rs chu ngoi wangin film khurang che i zom na ti che thei mi pa te kha ni nge tin azil ve ngal ma fel chuan ole awares taktaka dor hun chu min lo hril chiang ro tin a chuaka rs chuan pon thleng chu awatha zan khat an concert don chuan hlimhin en chuan in belein hlimhi chuan kala thlan min sak te ila sak to zinga ka du berania tina hrila rs chuan englange lo sak katumang hlimhi chuan enge kho ate wang rs chu lo in rol watin zai thiam min lo van ti om lo kala sak zingai du ber mingpo i hrelo ania tina lo fiam wat hlimhi chuan angai tu wang o soi thut don te chuan a har velom le ka hre chuak i leng du nang ti kha chuan ot leitir ti la ya khan voi khatal kaming lawang che ati rs chuan te reng mai ma se konsa tai chuan ri khloi le lam dup lam hi an du jok thina ti na lo chang ve bok
ni chia khoi la ya mo cafe vela or bar poni se zaila hela hi saila te chuan no dom pain lo feel vong vong ila ka chak ma se zu kher ka tilonia tina nui nia chutiang huna chuan kan kaldun huna kala sak sak don chenia chutiang hun chu om ve nual to hi hei kaman mo sia kan kalmai nge youtuber hawin an lo live leang ilo en le don nia ti in acha a zaina tu lampan chuan akal le ta ani concert chun chana la sang sang an sak zo nuwa chuan a top kharnan hlim hlim la thlan chu asa hlim hlim chuan uluk takin alo ngai thlave bok ti chuan a ming chu lam chuakin hlim hlim chu alo nui ver ver bye bye oh hello friend okay có rất cháu rồi đâu all him hlim TV screen a chuan va phopin orosang ati ve sapa amale ma chu over 18 a hanin ten le lek leka ma se aresa mu hi chuan a overlo thei thin si lawani a chang le TV chu a kwa le vong vong thin a suang to na chuan an leng dun thina mangai na par te po an tlan dun thin ma se ataka zong chung chu ala thleng si lo tin a thleng chatuan lo hial mai thei program zo nu rai vak lawa chuan RSN chuan in bele ngalin RS chuan an in alo thleng le der to a live phelo enem imin kalam kha ti na zot ngal en chiang e ong huna ka zuang tor mai ka thian nu ken puya keima ka ni ti shabok si lo oi chu imin angalam ka thik che ati vong vong ama hi sangle na fensania ente adu vereng tho chemole ati ngal zung zung RS chuan lo in soi mai ta che ati chuan a chi lo kanin kom thin ti sian tam chuan min keima kal tlangin ron biak chen tumanga ka thik zel don boxi ka pe vel lo ati chuan RS chuan don thui thei boxia e thian nuang chuan nangpon sangle na po du thoro fence ani kop thei tho long ati le sham lim lim chuan du ve tho e ma se fence tak chu ani kop thei lo niang sangle na zai that dewa nangman ron sei chiat che hian e amale a fence te hi ka hotel don zel hardcore tak tak tan chuan
fans ni ko phe chu alo har ni hi ti in anui are sa chuan in ha thlak ve boxia in ti lo mom thin boxi e dor kan hong trep to a lo tel vela ti na som hal olai khati zong khalo ni le silla chunin in thlanan atop nan ala zinga ka du pakhat kadi tikha ilo ngai thla ho leng u like in surprise lungrun pui ti la ka sang kadi ka ngai em se itel vatai ni len hi ahar nge ke kata kadi nang so lo chu katan hian thing so an om lo nang so katan ber che cả tuốt lại em chim lô cả đi cả lung tung tu bên cả tan ri nôm min nôm se la cả thiên lại ring nghe ya cả tuốt lại em chim lô cả tô na param vul zela tu thêm cả trôi nàng che ito na pia tu cả lần ca lung rung pui cả ta điên bên se na sang tu cả tuốt lại em chim lô cả lô mê